Rawngbawlna ziak tu Pu Rochhingpuia. Rawngbawlna hanti mai hian thil tam tak rilrua alo lang hal treuh awme. Pathian rawngbawlna hi kan rilrua lo lang masaber pol ani thewin arin om. Tunlai chana pathian rawngbawln kan ti hian a hring a hrana kan hnena pathian a inlar tawh meuh lo awang hian pathian rawngbawlna ko hrana kan rawngbawlna ketri pilam hi tuntuma kan soitun chu ani. Kan hriat theuh angin ko hran rawngbawlna ah hian titur hrang hrang le chanvo hrang hrang kan nei thewa. Kan chanvo ero a inang lo thei viau awme. Ketri pilama kan rawngbawlna bik i han bi chiang dawn ila. A hmasabera chuan ketri pia member kan ni chuan ti ve tur kan nei ani. Chu kan ti tur chu a inang tlang lawn. Member zong ten kan ti ngei tur te pawh ti ila kan soi sual tam om lo ve. Chu in khom hi ani. Hei hi chu soizaw vak ngai lo po in kan hrevek in rin om. Member kan ni chung hi akum anga chu chuan rei tak angin langma se. Rei lo viau nia rin na kaneya. A chan chu kum upat awanga ketri pi chhuah santa te hian an lunglen thu te an khwahar thu te anin man ve chung rei lo an ti zia te hi an soi do zel ani. Chu wang chuan kan tel ve thei chung kanin man ve thei lai hian thei top chu in khoma tele K3P activity franga member te hi tel ram thin u ma se kan ti hloi te ang tun nai kum eng zat kalta atang khan han chu dila K3P member role kan thalai pui kan thian te mi eng zat nge sualin ati boya wang te sualin asal be awang te chutianga sualin ati hre om awanga nun na chan ta te hi kan ngai to ngai em kan ve rengem heng kan thalai pui kan u nau te kan thian te rui hlo boya tang mek te le chutiang ni chia lo mimal nuna har san na nei te tan hian eng chenin nge ke ka pen ve to le ti hi kan ngai to telem nge member hla te ti in kan thlir lem mai don kum sang hi som hi pakhat chau po hi han ngai to ta ila K3P member mol milliam santa engemaw zat an ani zep thua cheng lo heng kan u nau te kan thian te hi mi fel tak vek chung ten an hmanga em te vek an ni ma se thinain an chunga thla azar miau si a pathian ro rela ti thei kan nei lo ani theye chuti rol chuan an dam lai khan an tharau tan enge kan lo ti vele mani loin zotila ke kan lo cham chiang hle in ka ria rawngbawlna kan ti hian in khom te lazir te activity rang K3P anga kan nei hi a tha e K3P member kan ni anga kan ti ngei tur kan tel na tur ngoi ani chuti rol chuan tharau bo engzat nge pathian hnena ka hruaya pathian biak in khoma tel ngai lo mi engzat nge pathian hnai tura ka hruai he zona hi pathian hian vanram lu dona milo zot ta se kan chang huai ngam lo viau thei mai anga rawngbawln intive viau si hian atakram thleng lo hian abor vela hian kan lo tap pol vel mai thein arin om chu wang chuan voina K3P member zong te hian enge kan rawngbawlna hi in an fia thewang u thu maya rawngbawln lova ataka kan pen chhuah te hi a hun ve to lom ni la siam tuin bu seng tur an tam si an boral zo ma hian sengkhom nai thok thuayang u atiang hian voina nungdama lom te hian kan vela rawngbawln na omte len chuak turin tran ila thar sau ang u ato bera chuan FSC bungruk changsong matanga changsong pathuma kan hmuang khan lalpa a le achakna tharuya chuan thilti theina nein lo om ro u diabola ngam thlemna te chu indo zo nan pathian ral thuam famkimin in thuam ro u kan buan te hi ti sa le thisen ani si lo lalna te le thu nei na te le he thim chunga khovel ro rel tu te le van huna te tharau sual ho omte ani zo ke chu wangin
ni tholova chuan in do zo na tur le in ti zo vek nu poa indin theina turin pathian ral thuam famkim chu la ro u